Facebook awanga kan nupui ui rena ke hi nupui kan ei ma chuan Facebook khoi ve na satak thu zia nuam ti mi kan ia sang ni som pani borvel te phei ka chuan Big Daddy ma te ho nen thu kan lo ziak ho na sa thina nuam ka tin ka hun ol no kha na ber po ni chu su ka van nei pui ka ti don nge ka van dhui pui ni zok ra thiam lo ve ka thu ziak te ngai lu em thin tu mei chi pakhat nen kan in tong ta khang hun lai khan thil mak riat fi le thelo wang kha ka ziak letling na sa ka post po hi thin viau renga ti chuan chu nu nen chuan private lama in chat chovin karin pe chho ta sela kei bial nu nei talem lo chuan biak tur dang nei hek lo ni tin mai chuan kanin pe ta zia chung hun lai chuan namu mal kala nei bik lo wangin arem rema thukin kain loa achang le mi office ka kala achang le ka labor le achang le private school ate ka thuk ve lop thin kanin biak rei tak nu wa chuan kani na le din mun zong zong ka hril nu po min ngai lu hlat tu chuan in murot ta thlap maya ka in sa puina samai ama la chu a profile a thalak la mangai lo zui tun lai angin fake an la siam ur lo buka mani thalak man lo wang khan fake an ni ti na ni lem lo ni chu ti chuan kanin mutange ya karin ain a lo chelo dai le ngal kalai lu tuk chu ka khur chelo chawani mani lo ma nulami sa lo nen zak tak kani chutia atak nge kanin mu nuwa po chuan min musit mai lovin min be chun som pe ve zela an ina ta ka leng ve tran ta ho sa ta kan ni ran lova rithei pon ni chuang lo kanin pitam tiala kanin ngai na chuan mangai na pian tirin naw hi la lo pai ta ni mangai ber rai ta chu midang fa ni hek lo kanin ruve ta mi mai ni kha arem thukai lo thin tan chuan ril ruhan turvan tam thin tak em zep turom lo chuna min sakna ka in loa zana ek pai motor ka zui lo le thekain na kan thuka achang le bazara mi bungruat hiarin ka in lo bok kan fa lo piang mai tur tan chuan thei top pu chu ve tak meu ni chu wangin tlangwal lai angin FB po ka khoi man to lova ina ko mi chuan ka chawlu tu khe mut ringot ka thlel thin ni khata adar kar riat na thok lovin ko vengem o ti tur vel ka ni ko ran le we me vela po ka in mang thei to lo kan nu po chon min thuat ve thei le a phak to ka min mangai na lan tir thiam ve ma wangin engna po thukila ka nu pui ka fa pai mek tu lim mel mu lan mul ka hak lel thin ha eng ang maila mangai bertan chuan eng po kanin huam thin ani hi ka chaw theilu tu khe cholni in khom po pe ngai lo kar thluanin chhunzanin narum kan thoka ni khat chol ha dam ringot po kha kan thlel ngoi mai ni kan nu hi midang tan chuan mel thale pian dal po ni lo mai thei ka ta ni ro van tir ko thnei lo ni ve a ka mangai ngoi thin pathian zara krisel tha in khom khat view maila soma pakhat pe ki chu ka mai ngai lo ti chuan thei to pin kan in tuak ve a no te kan nei ve ta kan van hlim tak em ko em mi pa min ti pa tu fa pa kan nei lom engma ko to lo ti ngam khopin ka hlimin ka lo mani kan chung koi tam lem lo maila min nuai lu kan ni wangin kan chep ve ang ringa chu wang chuan fa pa kan nei nu loka kan venga tho min nuai bok luin kan in tang chun som ta pathian zara thok thein ka umboka kan in rena tulwa puisa kan mang mai ngai lo chu wang chuan mani to ka sum le pa ya buena kan nei ngai lo kan nu chu ama to ka taima ve seu ta kan ia naw pom chungin in lama alu le pa porte lo siama achangin changte kanga in nei tu te varanda naw om pain a thut pui ve boka kan tang nu pa ve thin khop mai ke hi mei zil zumi kan ia ku vai ro ka zen lo zuin mi ni lo maila eng mo sang chuan hanlim ve zeu ka nei tho kum khata voi ni khat ka in ve mai thei ti ang vel ka ni pathian mal som na kan donga damna le risel na mai ba ka kan fa pani na tur kan pai le mek lain be sei to lo pialama
sarkar na ka ve lo maya na sang le chapo pui tham ni lo ma se ke ni ang duang tan chuan aro pui tho tho ni tin ha thi khu lein lo ngai to lo tur ngot po lu ni chumi pialama a ngitala ni cheu wangin lu vet vet takani heti chung zong hian kan nu hian Facebook hi nuam tin ka chaw chung chung te hi thil nui sa thlak de mu chuan min en tira mi pasak thelo de udawin komena te inbox ate arun biak na te min en tira chun zan zoma ka in lo thin lai ni wangin ken that pui man meu lo ke page on Facebook hi ari mara pok hreto lo nu pui nei ma zunga netpek nei lo lau reng reng om thin kha nu pui fanau ni nuwa chuan netpek thun po kan ui chung to maya ka in rang thin khop mai pathian ven na nuaya fa pahni mi pa ve ve kan neya mi ho sa te phak lo viawin tluk lo maila mani to ka kan hlim ve mem thin ti chuan sang ni som pariat arun her chuaka fa pahni kan nei to thowa nei le ngal zung zung chu kan zo lo wang tin kan nu po ri tak in tan na mang ve to me chengo lam le in tuai fai pe chi ni wangin nau hruai lova chu phei chuan nulai muthi tok an lo om fo renga thom chang ka ngai na lem lo ma se thom nu bal ngai thei mi lo nia kan tho thom no po voi khat ka hak to chuan hak nu na phal ngai lo asu fai thlap thlap thin in chung che ta ngat phei chuan ani tluka tai ma kha anom le to chungin ka ring lo anulat lai kha chuan cherlam lek lek ani thina nu ni chho nu hian thaute lo nei ve ta bok nen a mel po nulat lai ai na moi dai zo sang ni som priat kha kan la rianga mizorama zuzor phal hun lai la ni kha ke hi zuin mi ni em lo maila lim ve thei mai ka nia ma se zu pun hluai poin ka in pha ran lem lo engemaw changa lim ve chawani lo chuan fa te hriata phei chuan arim nam hlek po ka du lo hrim hrim engtin nge kan nu khan lo in ve mai thei ka hribik lo biar hi tui ti te tlat maya rui in chi ni chuang lo a vi don hna ya te hian min cha thina lo lem ve cheu thei ka ni thowa ka lak saka no pang mut nuwa kan pahnin kan in ker ker thin rui nan le asual zonga mang kan ni ran lo buka in thiam lo na em po kan nei chuang lo ni tin office ka kala tlaya ban vele in lampanin ka hole mai thin chu su ka hun man dan tlang pui ni mai voi khat chu kanin chungpa hian miron phona ron ho ma te in nu hi dik lo riau mai ron ti adam lo niang a ka tiril ru ve maya a chan ka zo la in lo thon om ni chuang lo om pui ngai ni hi aron tia ka ho ta chu le thu thleng se ya kan nu chu lo muwa in chung chu rim cheng ei mai luak rim hlir ni in chung te nu pa kanin nei tu fa te an ni chu chumi te nu pa chuan kan nu chun lo bui puya ka thin rim zia chu kan fa te school bang kanu na lo phui phei ni ta kania in chung te nu pa chu lo zuk leng thla in an lo in kona whisky le beer line an lo in hova kan nu chuan zo lovin a lo rui sual na sa lo ni chu ta ka hriat chu tak le zel po kan nu chu in chung nu an mo nu nen chuan voi nge mozat beer an lo in dun to thin ti chu ni chu ta tang chi chuan beer chau po ni se in lo mak tur kan mual pho don tlat kan ta na thalo ni hi ka ti ta a kan nu po a vi dona taina soi engang ma se in ka phal to lo alo ri sual ni po chuan atu ka hau hrep ka hriat lo khati ngai lo khosak le chuan na luom lovin kut ka thla kang che ka ti hialani chuti lai sun kei po ka man chang chuan Facebook hi lu nuam ka tia kan nu nen po thlak in tek ringin nu pa kan ni ziale kan fa te thlingin kan tar lang ve bok ma se a ler tur chi chu dan ngai nan om lo niang ni khat chu kan nu chuan a thian nu kanin nei po be sa man te fan birthday ni wangin kalve min dila kan fa te hi a uzok school kalve to in anau zok wadi kalve thin a uzok chu ani te mo a pi point lo bui pui thei thowa anau zok ro ala te deu wangin engemaw chang chuan bui thlak chang nei thina chu wangin a te zok sui hrui ve thei don chuan a pui hlei nem ka ti ve ringot maya
besa hi lin mangan nia khap mot na chan tur om lo ankal tange ya office ban pain api teina kan fapa kalam ko ya ina hoin kan pa fai tur ka siama zamri ka nei khama po kan nu chu ka bia ka piangin o hei kan ron ho don chi aron ti zela dari ta ritrep to an lorn ho thei si lova ka ngai dana pel ve te upuka boya chu api teina awata phein anu te ka va hruai nge ka tia ka vokal hal mi pon lo la ve nual mai pona chuan kan nu le kan fapa chu mi pakhat hian thla lo tum chia an lo in mang tha vel me ka ni ka va thleng chu kan nu mit menga dik lo reng reng a rui ti hai chi ni lo thla tum tu mi pa chu ka zota a in hnem viau em ti vel chu pa chuan a in lai pok hrelo tia zutam lai ngang kha ni wangin mi jing hanin ti chiam manom lo wangin ka hruai ho ta ni ina chuan ka thin rim ve boka bathroom a ruakin ka om tira tui vutin ka lei har nge nge mu mak ro ka tia min hlau boka amu ngal mak ka thina rim boka ka mu hil ve mai theilo dar som pakhat vela mu hil tlang pui kha dar ngia po thin rim awangin kalameng eng tiklain nge ka mu thil hrelo tui takin ka lo mua ka har khan jing dar nga vel ni ka ring khuwa var to e mai kan nu chu sai sirin min hnung chon zong hin a lo mua kanin kara faten muta wangin kanin ban phamai bik lo phone hi lo khoi niapa ka ring hlel po ni ran lo enge ka hriat ni dim te hian ka in peng ka nga message type mol chu ka va mu khoi mo i phone khron late ka ti thut mai chu a phusok min pelok du lo tu ma ka belo group ani hi atia FB Messenger ani ti ka mu chin em wangin ron late ka tilea min pe tu si lova ka va chu saka ka chiar chule ka va han thin rim tak em zana ama thla tum tu pa kha lo nia in pa khan ron huai cha sia min khsu kang ti van lo om ve ti velte birthday lomna kal tura anin som na le zuken turan soina chu ka chiar ta ngau maya chu mai ba ka birthday lom nia an khosak dan mi pat me chen na chungchang an soita chu chiar lo theilo chiar hrom box hi ni kan nu chuan tun lai chu in dan na ka mang si lova CD mang box si lova ka ra yang ti khlawnia chuna kan pa chu hlanin damdoi miron pero ti te ni nok mai nang chu thu chu chiar ta la engtin ngei omang mi patam tak chuan an nek ngal bor tu ring keipon chu ta hnu kul rep ka cha kania ma se ka thin rim lutukin duain ka khoinang ti ka hlawa ka in sum tang ton ngot mai ni phone number point perfect ma se messenger a chuan an lo in pena sa zoka WhatsApp an in biak na chu alo delete to niang om to lo call li sairo nimin laman in call na lo nu pa ni chuan phone in khoi sak zeu zeu kan neya kan nu hian messenger man lo wangin ka ring hlel ngai lo ka vena ka rin hlel chan po kha messenger manga mi lo biak wanga nia ni danga mangai si lo a ma chur mang ve thin thowa bol hlo deuh dewa betu nei thina wangin uninstall ta daya a man lo na ri to karin danin a man du hun huna install anga a man zoa uninstall le mai thina ni ka ring kan nu chuan anin biak na chu fiam thu ve kani zia soi char ka lom lo buka no pangan la tho lo buk nen a phone chu ken sakin a thian te na chun ka vokal ngal an lo la tho lo zuya ka kai tho tir chopa a thian nu hne na ami parun kal pui chu an hriat lo ka zota kan hrebik lo kan pa man si lova ka zen hi lo man lowa minon hruai ni hi atian tia an la mu ngai mi lo thu an nu pan sui ve ta ka chuan kan nu phone chu en tirin anin biak na chu ka siar tir ta veka zet pui chin ni lo ting thra thiam bok a thian nu chuan in hnuai an chuk dun ngei thu le bieremo zuemo in dun vel mai maya bak an ngai lo ti soya mi jinoi noi ka ra po an du chuan chan san lo zong thiam hle mai an pa poin aka zen tak tak anga ngai thu soya rin hlel omin an om mi lo ti soi reife ka len hnuwa ka ho phea
kan nu chuan no pang ho lo bui pui mek min lo mel lutuk ma seng tin ma ka ti chuang lo pindana lut ngal da in a phone chu ka sek sak le a single thalak tina chuan chupa comment chu au me moti mai turani a comment lo na po a react nge anin biak na tamzo ka delete ti chiang em ma nimin le tu kin anin biak na chi om si ka chualan point anin muthi nang ka ring tlat ka thlen nu rei vak lova min ngai tu dewani yang a thian nu te nu pa chu anon thleng ve ngala kan nu chu thian nu chu na hau ve na sa khop mai thian nu chu ti mak keima ni thlengin kan mual pho pha don ani hi I pasalina hmangai na duat te reng chenen sim ngal makro anin tia keipo ngai tam min dil ba ka kan nu chu ngai tam an dil sak boka in then lo ram turin ngen ve ni chu mini chuan office po kal pe lo kan pu ka message sa dam lo chuan lamin kal lo tur thu ka hril ringot kanau nula ka phone pheya kan fa pa u zok chu school ak khoi tira ni leng in kan nu pa chuan in bemang lovin ina kan oma min hlawa ko om lok na pianga omatum ti tura thap kwal char chupa chu fa biak ka tum lek thin ma se kan nu zir lo ve kania ani lo va tong chiam ka tul ka tile telwa a to pa chuan ipa te ko pheyang in soi felangu ka tia ngai dam min han dil tak mai ni kha ngoiro ipa te nen kan soi tlang phutanga kan la sui thadon nia ka ti thlata tlaya an ron phei ta ka pa te pon ron phei ve bok chanchin te ka hril nuwa chuan a thaber riat hiam haran ti ve khop mai apa chuan I thu ni ro se uira chuin ka chuati re po ti la kan soi sel mi lawang I hmangaya I ngai dam thei ni chuan ngai dam la du thu sam chu ni mole atia ka pa chuan fa thian ti fra ngot mai ai chuan vui khat chok tu chu ngai dam ve ram la thak van ti em ati ve buka upasok khuak dai le film zo kan ni wangin an thu chu zom mai train ka ria kan zawai ria ta chuan ka ngai dam thu le in then ri lo mai chu tha ka ti thu ka soya kan cheng ho le ta ni chu kan nu hi ka hmanga I ve nga ni yang awi re ti hre tho mai la ka ngain ka thlel em ring tho nia mole tun nuak ngai tu le hian ke intention ma se karil ru khana ve buka ngai dam maila ril ruwa riak ringa a mei chi zok po ruya awi renga mani chuan engwangin nge kangam lo bi kang ka thin zu po ka in tam pha deu rui chiani si lovin in tur ka kol ve ta deu ringa kan nu zok hian in to lo turin min tang thin min ngai dam vek to kha ka tinon to lowang kan panhin in siam thang ati thina ka khonga ka hmangai boxi na ka ti zia ka soi le thin soi to su nangai hmangai tu ma ka nei lo sualin min hnia ka peng thui khritani min ngai dam ro I thil lung takin min ngai dam la in lo thei em mang min ngai dam tak lo wangania in le thin ni atia dikkati ve khop mai ka ngai dam dan kha afam kim thei thlot lo ni nu pa kan nia nu panun te po mang fo mai la a mang khan karil ru ka pekim thei to lo karil ruwa uirenu ti rongot ron lang le thina kan laklo lai te hian tho san dai chang ka nga amai hriomati zia chu khoi thak zok zuin reng tan na chu ka in tam tial tiala rui fauta chuan ka soi du lo po soi chu chang ka nga ka soi ti po ka hriat lo soi chang la ka nga kan nu hi awi re ti rian om mang lowang a thian te la khan an soi chuak don si lova kan chung te ve point an soi chuak du don mi alo bok ka rui lai hian an khung pa chinga uirenu lo ti boi ka chinga ni yang ringlel tu nei pha ka har film line min thrilin ti to lo ram turin ngen thin ani na taka chuan office kal chung ba khi chu zuin nan hun ka mang ni te uber mai pa ber zuin ring na chung ko chu a fil thei thlot lo kan nu po chuan min do ring pe bik talowa awi re na po za ala du to bik lo karin haungun thei khop mai apa te pon ron pheya a to pa ma zok chun hawa a bul ber ni mio wangin a chung te chuan min tran thlat thin in hau fo mai la kut em mi chu ko thak ngai lo
kan nun min then po kha om ka ti ve hlia keima thiam lo vek zo ko ni to in chunga limna hmulova a pasalin zurui chungin tongkam na tak takin ka an khum renga kum khat chuang chutianga limni reng reng nei lova kan om nuwa chuan anin lama min ho san ta ni kadim lo reng reng a pasal hian ka zir lo mani kanu tin hena polo soi thova ko uire ti ka in ria eng tin pon min ti se vui thei ka ni lo ma se min ngai da min pom to ke poin ka thiam lo na riain thei top chuin ti lim ka tum ka thlim zo thlot lo bani ni tin ko uire thu hril non si ka ni ya ka tur thei to bik lo tia a hnuwa ka ko poin aron ho du talova ka ko chan po hi ron ho tak tak se ka ti wang po ni suang lo tlana ni wangin thiam chan nan kanu ten ko ve hrim hrim ngan ti wang ania kanin then nu hian kanin bezui lo khop mai a chang chuan ka ngai veng veng thina kom dan te ka chui le ta ka in chhir thin ma se so to lo dam chungin ser kanin sim sak ton to ron ho le po ni se nun phung pa ngai kan zo thein ka ring to lo chu wangin in then mai kha kan panhi ta na thaber ani kan fa te kan en kol wangin nu thloi in tuai fai pe na na pasal ni ring chunga uire theita chuan a muzo khopaniang kum khat po kan in then main chim lama officer pakhat dai chu pa chu nu pui sun to a fa te po pui tling deuh thio to nia a mel po chewak ran lo an limaniang an chanchin ka hreta lo mai keizong mi van duina ka van nei pui thunga zuin lova mu hil thei ngai lo kha pandemic ka wang khan zuin tur wanga chu ba ka sarkar thokte duty turmin potlat sia ngeina chan sa ka manga tun thlingin kala ngei ve thei chu ni hi pathloi ni ta ka chuan bial nu te ska nei ve thin ma se nu pui nei le ka pe ka ring to lo in ngai zon pa ki ska pe lo ka ziak thui ve re ule mai ka phone atang chu chu thei lom le du tok mayang nu pa nu le pa kan ni to chuan phone khoi tam lo te social media active lo te tha a big takin Facebook le IG te hi kan khoi ni poin kan opposite gender te chu private in belo lo loila a fu berang ke mani chau kan ni lo tun lai nu pa in thin na tam ber hi social media man thiam lo wangan ti le ngala a tuar tu lo ni to chuan a dik kring khop mai zule dam doi ain sualanga kan ngai si lo en maya sualanga lang si lo hian kan nun min ei chiin chungo ke darna thlen na sazokin ka ring tlat ka ring sual lowang min lo ngai thak sak tu te poin ka thil soi hi ngai thu tak le ro ole tun ta chun ka ti song kha lo ni le ta like te subscribe te kha al mit lo ten minan me sak le sang sang ula ti suan nak tu ka thu thar nen ka ron kir le don nia in zawain hun man lum le ve kule